Junior Department naupang zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiin November ni 29 a kan zirlai tur chu Mizorama chanchin tha rawn thlentute chanchin kan zir tawh zinga a hnuhnung ber tur a ni dawn a ni. Mizorama chanchin tha rawn thlentute zinga paruk kha kan zir tawh chawlhni hmasa lamah te, a hmasa leh lamah te kan zir tawh a, an hming in la hre vek ang tiraw u. Mi hausa tak tak te, nei nung tak tak te, mahni in leh loah pawh nuam taka khawsa thei te an nih lai karah khan Mizo te khan chanchin tha kan lo hriat ve theih nan te, chatuana nunna kan neih ve theih nan te khan i rethei taka Mizorama lo awm kha hreh lovin missionary turin Mizoramah khan an lo lut a, an ngaihsan awm em em a ni tiraw u. I vawinia pawh hian chung missionary zinga pakhat Mizorama thi ta chanchin kan zir dawn a ni. Vawiina kan zir tur hi Rev. FJ Sandy-a chanchin a ni a, ani hi Mizote chuan a hun lai khan Pu Dia tiin an ko thin a ni. Kum 1984 June ni thum ah khan Wales rama Swansea khua ah khan a lo piang a, naupang fel leh thu awih thei tak kha a nia, a nu leh pa thu te a awih em em thin a ni. Nangmahni ang bawk khan Sunday-a Pathian nia biakina inkhawm te, biakbuka kal te kha nuam a ti ve em em thin bawk a ni. Tin, a naupan lai hian lehkha a thiam thei a, an khua a grammar sikul ah te khan a kal a, a ti tha pawl a ni thin bawk a ni. Tin, a lo len hnuah tlangval an nih hnuah te pawh khan dakinah te an thawk a. Tin, Theological College kan tih Pathian thu zirna hmun angah teng te khan Pathian thu te an zir chho va, an pawlah phei chuan a ti tha ber pawl kha a ni nghe nghe a ni. Chuvang chuan an principal khan I Oxford University ah khan Pathian i zirzawm tur khan a ti nghe nghe a ni. Oxford University chu tunlai khawvel angah te pawh zirna tha leh lar khawvel huap pawh a i mitena an ngaihsan kha a ni nghe nghe a ni. Amaherawh chu chuta zirzawm kha duh lo chuan i Mizorama chanchin tha hril tura missionary lo kal kha a thlang ta zawk a ni. Chuvang chuan kum 1913 October ni 22 khan Pastor atan nemngheh a ni ta a. Tichuan, an nemngheh hnu lawk kum 1914 January ni 17 ah chuan Aizawl a lo lut ta a. Hemi kum vekah hian nula hmeltha leh lehkhathiam em em mai Margaret Hewis nen inneiin an nupa hian missionary an ni dun nghe nghe a ni. Pu Di hi mi taima tak leh lehkhathiam thei tak a ni kan tih tawh kha. Chuvang chuan zirna lam enkawl turin Mizorama zirna sikul te kha a kutah an dah a ni. I naupangte a fuih phur thiam em em a, tin naupangte i lehkha an thiam loh kha a hlau em em a ni. Naupangte bulah pawh a fuihna thuah chuan i inthiamna te hi ram changkanna tur a la nih dawn avangin thahnem ngai takin lehkha hi zir rawh u a ti thin a ni. Nangni pawh lehkha inthiam a i nakinah in lo puitlin hunah chuan ram hruaitu tha tak tak in lo ni thei dawn a ni. Lehkha inthiam loh kha chuan ram hruaitu tha kha in ni thei dawn lova ram changkanna atan khan i thahnem kan ngai thei. Ram changkanna atang khan kan thawh hlawk thei dawn lo a ni. Chuvang chuan nangmahni pawh kha lehkha that deuh leh uluk deuha tun atanga inzir kha a pawimawh em em a ni. Pu Di hun lai hian ih tuna kan sikul then ang hian ih pawl an then ve lo va, tunah chuan primary school, middle school, high school tih ten kan then a. Pu Di lo kal hma chuan Mizoramah hian zirna a pachhe em em a, pawl siam dan pawh in ang lo va, pawl hniam lam hi pawl sangah an dah a, pawl sang lam hi pawl hniamah an dah thin a ni. Chumi awmzia chu a pawl sang apiang kha an pawl hniam a, a pawl hniam apiang kha an pawl sang a ni. Pawl thum, pawl hnih, pawl khatin an kal chho va, tunah chuan pawl khat, pawl hnih, pawl thumin kan zirlai kha kan zir chho thin a ni. Chuvang chuan chung zawng zawng chu a rawn ti danglam a, tin a hun lai hian Lower Primary, Upper Primary leh Middle English tiin an then thin a ni. Tichuan, Pu Dian zirna an enkawl hnuah chuan Lower Primary, Upper Primary leh Middle English kha an pawl kal dan a ti danglam ta a. A pawl, B pawl a bel a, tin a sang lamah pawl sarih leh pawl riat a belh ta a. Tichuan, Lower Primary-ah A pawl, B pawl, pawl khat, Pawl hnih, pawl thum tiang khan a then chho ta a, tikhan upper primary ah pawh a san dan indawt khan tikhan an kal chho ta a ni. Tin, sikul naupang te tan hian library te a siam a thahnem a ngai em em kan tih tawh kha. Tin, huan thlai te an siam bawk a, naupang te nen huanah te khan hna an thawk ho thin a ni. Tin, tunlaia scholarship kan tih ang chi deuh khan hmeichhia ten Zirna sang zawk an zir theihna turin stipend a pe thin bawk a ni. Tin, zirlai naupang rethei zual te kha a chawm a, chung teng te pawh chu a hnuah chuan mi hlawhtling tak tak an lo ni ta nghe nghe a ni. Tin, a pahnihnaah chuan Pathian thu zirna lamah hian thahnem ngai em em a ni. Kum sang kan zukua pasarihah missionary Pu Zosapluia khan Pathian thu zirna kha a lo kalpui tawh a ni. Chu chu a ni Pu Dia hian a enkawl zui ve leh ta a. Thahnem ngai em em kan tih tawh kha a tirah chuan Rev. Liangkhai nen khan kha Pathian thu zirna sikul kha an enkawl a, tin a hnuah Rev. Sai Aithanga nen an an enkawl chhunzawm leh a. Pathian thu a miten Pathian thu an zir theih nan khan thahnem ngai takin hna an thawk a, zirlai naupang te pawh kha an lo ngah tulh tulh a, tuna Aizawl Theological College kan tih ATC Durtlang ami khi in hre vek ang ti rawh u, khi mi khi a rah chhuah kha a lo ni ta nghe nghe a ni. Tin, a pathum lehna chuan Sunday School lamah hian thahnem a ngai em em a ni. Pu Di chuan Bible School a mi tlem te ina Ih, Pathian thu an zir a kha tha a ti lo va ni. Chuvang chuan mi tam zawkin a Pathian thu an zir theih nan khan Sunday School kha tih chang tlun a, tih zau a, tih lian kha a duh a ni. Tin, naupang zirlai angah te pawh awmze nei zawk a, Sunday School a zirlai naupangin an zir theih kha a duh em em a ni. Sunday School chu awmze nei a an lo kal theih nan khan khutah ih phai lamah khan Indian Sunday School Union kan tih ang chi te kha zuk zawm dan kha a ngaihtuah bawk a ni. Tin, ih Sunday School pawl hrang hranga kan inthen dan te, kan zirlai ang tur te kha tikhan ih a ngaihtuahna kha a seng nasa a, thahnem a ngai em em a. Tunah phei chuan hei tuna Sunday School kan inkhawmna Mizo Sunday School Union kan tih hi India ram pumah khan a tha ber a ni nghe nghe a ni. Pu Di hi lehkha thiam thei tak a ni a, Mizo tawng pawh a thiam chak em em a ni. Ih Grammar zirna bu te a siam a, tin Mizo tawng thumal kan lam dan tur te, ziah dan tur dik te ih mumal zawka kan neih theihna tur khan chhim leh hmar intawhkhawm te kha a buatsaih nghe nghe a ni. Ih chumi rah chhuah chu Mizo ih Mizo tena hming kan ziah dan te ih tuna kan hman tam tak Mizo thumal ziah dan tam tak te ang thei a rah chhuah chu a lo ni nghe nghe a ni. Rual pawl thiam tak a ni a, rual pawl thiam kan tih chuan Mi kawm a thiam kan tihna ang a nih chu. Mi hian an ngaina em em vek mai ni. Amaherawh chu Pathian tana thahnem ngai taka rawng a bawl lai khan khawsik puiin a tlak buak ta thut mai a. Tichuan November ni ruk sangkhat zakua 24 khan a thi ta a ni. Durtlang biakinah ropui takin an vui a. Biakin kawtah hian an phum zui nghe nghe a ni. Aw lehkha ti zawng kha vawiina kan zir lai tur chu a ni a. A hmasain zawhna ka chhiar chhuak anga in rilru khan lo inchhang ula, in thiam em, in zir lai te kha in bel em, in lo hria em tih kha in lo inngaihven dawn nia. Pakhatna chuan Pu Dia nupui hming kha kan la hre theuh em? Aw chuan a pahnihna chuan Pu Dia kha Aizawla engtikah nge lo luh? In rilru khan lo inchhang zel dawn nia aw. Tin Pu Dia hmaah khan Aizawlah khan zirna kha pawl eng angin nge an then? In rilru khan lo inchhang zel ula aw. Engtikah nge Pu Dia kha a thih? Kha mite pali kha in rilru khan lo inzawt ula, zirna kha in zirlai kha in thiam em? In lo inngaihven dawn nia. Aw le kan Thuvawn tur hi Timothea thawn hnih bung thum chang 16 a nia, kan chhiar chhuak ang a, ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia aw. Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khuma pek a ni a, zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. Aw lehkha ti zawng kha vawiin atana Junior Department tena kan zirlai tur chu a ni.